man lai chuan khawvel hnam huai san ber te zinga Portuguese mi te hin tel thina antel mai ni lovin an lar le thina ni kum edi sangkha zali somria ta khan Portugal rama mi pakhat aming Ferdinand Magellan chu alo piang ve nol maya apiana khuwa chungchanga hian achanchin chuitu te thu hain muchi alova thren khatin Villanova di Gaia khuwa Douro littoral province apiang ani anti lain thren khatero chuan Alto Douro province Sabrosa khuwa piang ni zokin an chhal thunga ai nga po chuni se ahun kha rei to ema mizo te phei chu khati lai vel khan khoila ya nge kan omti kan historian chuan vorber te poin an chui chuak phak lo reng renga chuwangin an hrachiang chia lo po a om viau thomai apa ming chu Rodrigo di Magellan he sania an chung ko hi khati laya lalwa le wang ngai deuh khan nia kumsomi le kanin apai na thi sana chumin nu chon Portuguese lalnu Leonor nuaya raldo sipain tura chersiam turin ain tuluta chu an chung ko chin phung ve reng po ani nge kumsang kha zanga panga March thla a di Francisco di Almeida Portuguese pa India Viceroy masaber tura ta na ta ani don khan longsom ni pani zatin na thua man phura chuda chuan Magellan kha kumsom ni pangami ni in anjinga telvea anchin ziana buwa khachuan aming chu telve chi alona a India ram mun rang goa te kochin tele khuilona te kumria chunglai atam tal nia soyani chu mai ba ka khang hun lai khan indawan shat boka indawna chi rang alo telve man nuala indawna sang khazanga paruk kumathleng Battle of Cananora po khan alo telvea ain hiam nge ni kumsang khazanga pakua khan Battle of Diwantia atel velea chumin nuwa Malacca rama Portuguese sarkarin palaya tirmasak bera khan Diego Lopez di Sequeira nuaya athian pa alai chin nai tak ni boka soi Francisco Serrao nen an kalvelea hemitum hian tlematle ma chiat vekna an tok lo chawa September thla Malacca ram hi an thlen rualin siam seita siam na hun tak ngel po ngak zo lovin aram mi te bayan tok ngal pang maya ti chuan cholpo cholovin anin sa seng ngal ta chuka chuti lai chuan midang zong longa tanga an chuk lo lain athian pa Francisco Serrao kha longa tangin alo zuk chukman moa Magellan chuan la oma hnai ti hre in an hau tu pa Sequeira hnela chuan athian pa longa aranga tlan lu tura thupe turin na rona athu ron ang tak chuan an hau tu pa po chuan ati thuaya chu chuan athian pa nu na chu achan ta hlawani he thil ti wang hian za a hlo pha hlea a loman angrenga a hna tangin an hau tu pa chuan a kai san tir tang he ni kumsang khazanga som pakhat khan governor thar Afonso di Albuquerque kai shuain athian pa Serrao nen Malacca ram an runna antel velea chumitum chuan Malacca ram chu anwala a Malacca ram an vatne nu hian athian pa nen hian an in thena gin mun le na tho sang da in anom ta ni Magellan chu he anral run tuma ache thata wang hian Enrique of Malacca ti minglem ro puizet mai chuan peya anna a an kai san tir ta boka ti chuan kumsang khazanga som pani khan anram Portugala a ho le ta ni athian pa Serrao ero chu hemen hu hian Malacca smula thliar kar pakhat Spice Island an ti zong chuak tu pol te zinga kalveya chu thliar kar chu anwa mu chua chuan nupui te hial nein a om nget ta hle ni Magellan chu anrama kir le nu hian tungkha chun hau tu te phalna lama salovin chol ala tharok maya ati fu lo kher mai chu ta tang chuan an hau tu te nan du sakna atla niam tarok maya Morocco a chuan sarkar na thok turin awa om lea chu ta chuan in ti boina hmuna a ke a hliam pala adam chungin a ke chu a bai hlen pha ta ni chu chapa Morocco omlai hian sarkar phallo thil ral ruwa mu nam hau te nena in thurola sum dong an pu lea vanei thlak takin hen puna hi dot mulum mai ani ti anuan fin fiale hlau maya amai ro chu hen pu chiana hian anuna ser chetak asiam ta tho mai anha tangin mai ni som panga sang khazanga som pali tangkhan an ban tangot maya hun engamo chen chu ti chuan na tho mu mal po nei lovin atei taruk mai ni akum le sang khazanga som panga khan Portuguese long pakhata na thok tura somania ma se anhar fi thlade rani
Magellan hian hun engemaw chen atang khan thil ti chak de mai anei thina chu khochak lama tanga Spice Island vatlo chu ani angai dan chu thliar kar chu khochak lama tanga khothlang lam hoi zong an kal chuan Africa khomwal pui mong zum lai tak chu hel thai a in be seitlat maya a hel thei hlo chuan na safe in akong chu hnai jok don ani he a thil ti chak em mai mut mo hnar mo alo nei reng thin hi khati laya Portuguese lal Manuel pakhat na hne na ti hlo tling turin le chu tiang taka long manga kal chin tura thupe turin arona amero chu Manuel pakhat na chuan chuang ngai dan chu alo trom pui thei ta okong lo maya chutian ngai dana imper san tak mawang chuan ati taw ve ta a alung oi lo ngang ni turani apianaram nge Portugal athak hletna zong po are ta hial vekani ti chuan Spain drama apem santa dei mai ni Spain a chuan an hampui Portuguese mi tho sevel khopuya cheng Diego Barbosa chu thiana avasiama thiana siam satli amai ni lovin anupui nunung jok fanu Maria Caldera Beatriz Barbosa chu nupuya nei saka amak pa watang ta ni tak ber chu chuminen chuan fa panin naya ma se vandoi thlak takin an fa ta hi no pangten ni lain an thi ve lo mai anupui po chu kumsang azanga somni pakhat khan athi ve le ta a avandoi hle ni anun konga hian chuk chaw tam ve ema lungle thingzum in chui ba palna turpo atam naro chui po ai chui thi fo reng ani ma se heng te hi khawvel miro puyan ni zia ti chiang zual tu po anima ma zok ome har satna paltlang loro puina chu aro puina lem mai ani fo sia kumsang hazali somko panhi tonga sang hazanga pathum chung khan America khomol pui muchuak tu Christopher Columbus kha khothlang lama Indies vela azuzina khamituma longa jin kwal fak khan atum bulpui berchu Spain le Asia khomol puya lalram sang ta inkara insum don ton dan angai to ber hania amai ro chu Columbus ale azin pui te chuan Asia khomol puyan thleng to nia an hriat chu anan chu chian le zualin Asia khomol pui ozong alo la nilawa khomol pui thar tu mala mu chuangai lo rama an lu jok ti anin hre chuak ta thua ya kumsang hazali somko palia Treaty of Tordesillas antia chuan Africa ram kal huala khotlanga tanga khochaka longa kalna kongchu khati laya ramro pui tak Portugal kuta lana chuti chuan Vasco da Gama le Portuguese jin mi te chu sang hazali somko pariat khan India raman han thleng ta ni chuti lo ni taksia chuan khati laya ramro pui ve tak Spain ram tan chuan Asia khomol pui cheng te nena insum don ton na kong zon chu aman mo thlak ta hle maya ti chuan kumsang hazanga panga a junta ti toro conference an nei zo ve le khothlang lam panga sum dona kong pui zon na bei pui chu an thlak tran ta ni ram thar le kong thar zon konga Spanish parau thap Vasco Nunez di Balboa chuan kumsang hazanga som pathum khan Panama kaltlang nuwa khawvela tuifin ria zauber Pacific tui puya thleng ta der maya Spanish mi vek Juan Diaz de Solis chu South America ram daidar tura thang mek lain Rio de la Plata a sanghazanga som parukhan athilo maile ngala chutia ram thar zonga longmiro thapui pui an hanjin chuak chanchin te hriat chuan Magellan chu athu hle thei ta reng lo maya sovel khopuya chuan athian te pani Juan de Aranda le Rui Faleiro tenen kumsang hazanga som pasari chuan tuipuya jin program thazet mai andung chuaka chu khati laya Spain lal Charles pakhatna anua rom ram lal Charles pangana ni ta hne na chuan a thelut ve ta thor maya wanei thak takin chuan jin program tuan chu Spain lal chuan alo tuipui maya achan pon thenom ram Portuguese ne na anin lai china ti chuang ho lovin Spice Island kong anzon thei don wangani ram thar zon na lama ram lian le ro puite anin elai takani bok nen an phutlang ta hle maya ti chuan mong chana hunan nei lo ti an hriatin mars ni som ni pani sang hazanga som parial chuan Spain lal chuan Magellan ale athian pa Faleiro chu long captain ni na hlan ngala chu Santiago commander Luka din mun sang le thani chu mai ba ka khomwal an va mu chuak ani phot chuan chu an khomwal mu chua chuan governor ni thei ngal na din mun a hlan boka chu khomwal atanga hlok na omzong zong za panga achang ngal thei bok don ani heng ba ka hian ham thana neu ala hlan te bok sinen an phur kher mai Spain lal chuan ram thar zong tura an kalna tura hian
long le kum hi tlai le in tur atum sak veka lal nuai thok mek George Renel le Diego Ribeiro longkal chunga an kalna vel mep thiam an hena tel ve turin natir boka chuti rualin harsana lian tak an hmain chop khir uai mai duang tok asum man tur han nei thei tlat lova chupa ka Portuguese lal khan chuan zina program ti khol kham zong in tran alo la ve tang mai le ngala achan chu an ni hi an tumang takin vocal ta se island te po wa mu chuak ta se atan an thi kom don lu tukani ti a shelok ki o mai ni chumai ba ka Magellan hi Portugal mi ni in Portugal lal la ka lung oi lova Spain la ka tlan taw khania chumi chuni wang chuan Spain mi te chuan azina sen so hau tak zong zong an tum sak nuwa lotlin an muanga chuta chuan Spain chu a phat san le siang ti an lau thong le a zin thul tir mai lo du tok po pafing tak tak zinga an kat nuk mai a om ve thawe a mai ro chu mitum ru katum nge ru saru ti ril ru potlat mai harsana buru tak tak poina a vo dai zo lo Magellan chu chutiang harsana chuan adang zo lo chutiang harsana chuan tomvel chu ma se aru manna chu kalpa ngaina kal reng thawa chuan zina tura chuan longpanga ngot mai an mangdona chungta chu Magellan chuan na Trinidad tonza somarit mi somnga panga chuan ate San Antonio tonza som nierit mi som ruk chuan ate Concepcion ton som kuarit mi som li panga chuan ate Santiago ton som sari pangarit mi som thum pahnia chuan ate Victoria ton som riat pangarit mi som li pathum chuan ate ni an long zong zong ri zong bel khom chu ton zali som riat lai mai ni hen zina yan mi le san impol sop na sakhop maya Spanish mi te Portuguese mi te Italian mi te German mi te Flemish mi te Greek mi te sap kan ti ho tele French mi te ani nok loma ti chuan chung long panga te chuan August ni som sang hazanga som pakua chuan a hu hovin an chhuah san ta thloi maya godal kuvir lui an zo thla chuta San Lucar di Berameda lui nara an chuk thlale zela chuta chuan kalnga lai an cham khot lai le ria ti chuan an zin kong chu September ni som ni sang hazanga som pakua chuan an zo tan ta tak tak ta a Portuguese lal King Manuel pakhat na chuan Magellan le a ho te chu an zin chuak ta tak tak ti a hriat chuan poia ti hle maya a chek tlok tam maya ti chuan an zin kong ti khai hlak turingotin Portuguese sarkar long sipai te chu an mani turin atira mase van thlak takin an in tong lo hlawa ti chuan Magellan te chu tluang takin an kal zela November ni som ni pasari chuan laikiar lai tak Ecuador chu an thleng tareng maya chuta tang chuan kal zela Brazil raman nai ta hlea amai ro chu Brazil ram chu Portuguese ho opramani wangin ta chun an chol du lawa tuna Rio de Janeiro tia kan soita ka December ni som pathum chuan an chol ta zoka chuta chuan an eile in tur nei te lo tlem deuh to wangin an chak khai ten tapa ma se khom dan nom lo ema wangin tu ang to ka chakin an che hlei theilowa ma an son chak hlei theilo hle ani Rio de Janeiro tang chuan chim hoi zongin an khal chuak le a Magellan Spice Island oma arin na lampang South America khomwal pui chaklam an thut phei zela January ni som sang hazanga som ni chuan Rio de li Plata an thleng le ta hlolla July mun an thlen chuan thlasik chu alo vin na samaya kalzel na chi ni relo wangin Puerto San Juliana March ni som thum sang hazanga som ni khan an chol khomwang ria hemi tu klok April ni khaten ni hian anjing a chuan van duai thlak tak mai in helna a chuak ta thlat mai chun helna lo chuana chana chuan long captain panga te zinga pathum lai an tel le nga la arang thayang bera chuan boina chu chin fel angai ti ria parau thap tak mai Magellan chuan helna ti chuak tu bera ngai Victoria long captain chu a tha tir ta mi maya a long po chu an chu sangha la Concepcion long captain di khoisada chu helzinga telve boka mase van nei thlak takin an long thlun be na thir chakai hrui chu tuemoin alo ti chatlo maya ti chun ral thuam thatak tak ne na thuam Trinidad long a captain helve si lo lama ama in atol phei ta del maya ani chu ral thuam nei che jok an ni sia anin pelau thei ta lo ani nasa takin an buaya lo thei lo na wangin zin puite in thana hi la thlenga he helna tu dai tur hian duarte Barbosa chu atangkai hle maya
อันนี้จูlo se chuan helna mei lingpo kha an lei hlum zo kher lo ve ti chuan ani chu Victoria long captain atan atlang kai tang nge ni October ni somni pakhat chuan latitude degree somnga pahnia Cape Virginia san thlenga July an thlen chuan khomwal le khomwal inkara longkong tharan hu chuak ta hlau maya July a tui chu mak deuh mai in mun dang zong a in al dei zoka tin thuk po a thuk bi khle le ngal longpali te chu longkong mel zathum somsari pathum kilometer zaruk zeta thui zo hau tak zet mai chu an zo tangat ngat mai ni July mun chu Magellan chuan Estrecho di Todos los Santos ti in hming avua chumi zia chu saprong chuan All Saints Channel ti nani hming a phuna chan chu he konga hian November ni khat Roman Catholic khau ni poimo All Saints Day ni chia an kalwang ani tunai ro chuan All Saints Channel ti to lovin amu chuak tu hming join Magellan Strait ti in an soita zokani ti chuan an kal zela February ni som pathum sanga zanga somni pakhat chuan khawvel kiar lai tak equator an tian meka ta chuan chol mai lovin thanem ngai takin an kal zela Marianas le gum an ti lai chu Mars ni ruka an thlenga chu gum therkar chu Magellan chuan Island of Sail ti in ahminga vua achan chu July vela mi cheng ve ta chuan khoi ilo hanin kar chu mai na tur long han lo nga em wang ania chu ta chuan reivak lo an han chola ma se chu therkar cheng ta chuan an long te ken ta chu an ruk sak ta nual mai sia chu wang chuan aming lo phua to chu sut lein The Island of Thieves ruk ru therkar ti in a phua san le pha ta ni ta tang chuan an chuak le ta kan longin lunga tamlu tu ka wanga chu ai lui kama pan hnai thei to lo wangin tuya chuan kan zuang thla tui chu kan mal chen vela thu khinia tui chu da in lui kam lampan chuan darkar ni vel set kan kala kan jinga mi som le pakhat te chu mun ngak turin longa kan hu chia chula thiar kar kan va thlen chuan ami cheng te chu an lo tam em maya zanu fa mai ni lo asang nu fa te meu hin lo nia pol thu ba in siamin an zawai phei chuan mi sangkhat le zanga ai tam tur lai hi an lo nia chutian lampana kan vakal chu min mu ve le silai muthun hun em po ngak lovin aw roi chungin miron bei zui chu ani tamaya kan jinga silai le thalkeng te chuan hlataka tang chuan darkar chan vedon lai an kapa ma sen tam em wangin ti ngaina anom ngang lawa kan tan chuan hnung tol mai lo chu ti ngaina dang awm talawani kan hau tu pa kan captain Magellan chu anron thasang nal maya aron bitum ngal chata alukum chu tum ni lai ron ben thlak saka chuta anjinga pakhat chuan ruwa siam fein aron kho fuwa maya kan captain maya chuan aron kho ta chok maya ma seron kho tu chu captain chuan zami lovin a feina wa chhun hluma chumi zo chuan angun nam chu phoi tumin avabana ma se abana lo hliam tel to boka wangin a pot tok zo tangang lova chutia chol hlek lai chuan midangin aron nang chingta kutan ron thlak ron tamaya anjinga pakhatina ke veilama hliam na chu a thukin an hle maya ading zo tangang lova atlu bok khup ta thlor maya midangin an ron uma an khandai te chuan an ron ti hlum ta ti chuan kan hruai tu ro pui hun har sa le mun har sa tak taka kan kalchang puwa huaisen taka min hruai sham thin tu chu an ti hlum ta ni chutia kan hau tu pa bermin tha sak tak sia chuan keini chu bakleng in longa chuan kan lut khoma achak theyang berin hlate khuwa a kan tlan chetavon von ringot mai ni Magellan khana thi ma khan atong let tu Enrica asal tan na lakata chhuah turin thuro chi asiama ma se thuro chi da tu bera thi tak sia chuan longan hau tu ta chuan a thuro chi chu ti puitlin sakan tum ta chuang reng lo maya amai ro chu apu in chhuah tura lo ti to ni ti asiat ve tlata wangin Enric chu raja humabona puina in mai ni khata tlan chuak lui ta thawa Magellan ruang chungchanga hian pinga feta hian butuanon le sebuanon tongin Mars ni somni pakwa chuan adeiri angrenga hian heti hian aziaka anua Magellan ruang chu lom ngei tumin kanzonga ma se kan huzo ngang lova kan vadawa kan hne lo tak maktan lalpa lapu chu Magellan ruang min pek thai pot chuan kopar le thir tam tak pek kan tiama chutiang khopatam ro lu chu ma zong po alam mu ngai lo wangin alom leya ti chuan a hote nen chuan ti tak zetin a ruang chuan zong ta so maya ma se kor kam zong thleng rei ngilan zon nu po chuan
athom chau hriat thin tang zon ang chau ani tamaya mission khate soidan chuan mekten lalveng tu sipai te chuan Magellan ruang chu an chan som veka luyan paya lui chuna taksa them zong le athi sen chenin alen bo zo vekani anti hi Magellan thi na le aruang chungchanga hriat tur om chun chu ani ta ni Magellan fa tele adu pui ngei po hemi truman jin ho ma hian an lo thi ve vek boka wangin a chan chin han chui zui le tu po om lovin the me re takhian are ta tlok maya are hlen ta chu ani tamai ni November ni ruk chuan Spice Island an ti chu an thlenga chuta chon Portuguese lamtang Sultan of Tidor nena an vasum dong le loka Sultan of Tidor le Sultan of Ternate te hi kaubu bup nu pan soyang chawa in ngai lai nei ngai reng lawan nia chumi zo chuan an long la bang pahni te hmang chuan khothlang lampang hoi zonga Spain a hozai an rel ta a an longa chuan hnim na man tau le lutak tak an phulbor lu maya chutia Spice Island an chhuah san chi chu vanduai thlak takin trinite ta chuan tui alu thei tatlat meile an buai hle ni ti chuan September ni ruk sang khazanga somni pani chuan Victoria chuan him tak le dam takin Spain a thleng le ta a khawvel hel chuakin kumthum chia thangin aman chhuah tan a hmun chu an thleng le ta ni Magellan khan khawvel hel chhuah kha atumber ani chuang lawa atumber chu Spice Island vatlawa July chu Portuguese ram nilovin Spain ramani ti vachian khanim maya Spain longte chu Spice Island muna him takan kalfo theina tur kong wa zon chu an tumbul pui ber pakhat ani bok Magellan a thi nu khan Elcano khan khawvel hel chuak lo loa kalkha atum thar le hunwa ti chuan an thil ti tumber poni chia lo chu va hlen chuakin khawvel a long manga khawvel hel chuak ma saber ni na ro pui tak an changta ni hemi truman jinna hian thil poimo tak mu chuan neya Strait of Magellan an ti an mu chuaka tin tuna Pacific tuipui kan ti vel hi ama chuan Sea of the South chim tuipui tuya soi ani thina helai ankal tlang la hian tlipui le tui phone la om an ton lo wangin Pacific Ocean ti in amminga vuata ni Pacific ti om zia chu ral muanai mo thlamon na ti na nia ti chuan Pacific Ocean ti chu tuifin ren ral muan om ti na ani Magellan hian ani na taka chuan khawvel a hel chuak ve man lova amai ro chu longmanga khawvel hel chuak ma saber anga ngai ani thawani achan chu an expeditiona an thau tu pa berani miau wangani khatia kumthum zet mai longa wak ta fam chuan ama khawvel in ala hriat ngai lo thil tam tak an mu chuaka chungzinga chon camel thluk vum nei lo te pon huwa tin khawvel zaw zong pon te a kilometer sing ruk zali somli angin an chu chuakani an manro nei dan ngai tua chuan an te dik te hle ni tuna scientist an chu dan chuan equator zone te kualin kilometer singli somsari paruka thui ani hebaka hian khati lai khawvel in amamo mai international deadline dik angreng takin an siam thei pha bokani tin an jin konga hian mol taka jin mai lovin fel tlabin ni tin an hun mante logbuka an chinchia chuti chungchuan khawvel in her dan kal zonga an jina wangin ni khat an hlawa khati lai ka chuan scientist thil hriat dan po alaro pui siam lo bok nen makan ti hlea ahun laya khawvel amiro pui pop nena anni khat hlo chan chu hrilfia turin an ngen hialani anti khati lai khan khawvel mi pui tam zok hian khawvel hi mum lovin phek duai angin an ngai deuh veka khatia an expedition manga khawvel hi amumani ti an han hu chuak ta ka khan mi ngai san an hlota maya thilming tam taka Magellan ming chu an choi ta zelani khawvel chim lampang chung zona arsibor khom chu chum ang taka pochiai nia Magellanic cloud tin sangkha zariat kum khan aming an phua tin sangkha zakwa somkwa tanga sangkha zakwa somkwa palia Venus planet map an siam kha Magellan probe tin aming an phua boka sangkha zakwa somli pathuma tanga sangkha zakwa somnga pali vela USA president chu anakar Pullman company in Siam US car number 1 tian soithin kha the Ferdinand Magellan train rail car ti in aming an thak bokani thlale chongmoi panga ruam thuk tak le tangpo en lena thate umanga mu thai pathum takhi Magellan ti in International Astronomical Union chuan sanga ko somthum panga khan aming choin an phua bokani kan mi zo pi le pu te zinga mi then khat kenga ta Kolkata kalthleng thei te po ha hi pin kan soya Magellan ero chuan khawvel hel chuak thei tur khopin tumru na neya
khawvel mihring zong zong mak ti turin khawvel a hel chhuah ani khawvel hi pathian siam ania amum ani ti po kan oi manglo laia amum ngei ni ti chiang taka fin fia tura an expedition in khawvel an hel chuak tamai hi pathian ruat dik tak ni na lang nu chul chuak to phot tan chuan ngai san lo rual ani lo aming choya thil chi sang sang mingan phua te po ti om reng ani fai vek mai